Khawthlang tuipui August thla ni hmasa ber atangin ruah tui hi chhunzawm vut vut ni si lo hian a la tla deuh reng mai a, hei tunah pawh hian ruah sur mek a nia, vawiin hi August ni ruk ni lai ni a ni. Hei zing lamah phei kha chuan hnawl thar a rawn len nual mai a, hnawl thar a awm hian pui lian a kal zel tihna kan tih thin tawh kha. Tunah hian ruah hi a khaihlak nileng leh zankhua han sur bur bur a nih lohna hian min la chhan him a. Chuti chung chung chuan tui lian hi a sur nat deuh chuan a chak em em a ni. A chhan chu lui tui hna a inthlung tawh a, kawr a tui luang hrim hrim te pawh fur hun chhung chuan a inthlung nghet vek tawh a. Hetiang a nih avang hianin tui lian hi a sawt lo thei lo a ni. Tin, July thla khan tui lian em em awm si lovin tui kha chu rawn pun sang viau tho va, tui a nu kuih bawk a, chungte avang chuanin tui lian hi a sawtin a chak hma em em mai a ni. Tihian ni rei lo ten rawn lang a, a chang chuan nileng te pawn ruah han tlak loh a nei a, hengte hian min chhanhim zel kan ti thei ang. Chumi khaihlak chuan tui lian kal chak vut vut tur kha a hmet ding ta thin a ni. Chu chu tun dinhmuna helai khawthlang tuipui dinhmun a ni. Kawr lei vung paih khu a thlang khu tui a ni a lui kawr a zuk in hnawh thla vek a ni hei tihianin lei vung hi kawr rem lai lai ah hian te an hnawh a ni heng lai te spoil bank pangngai ni miah lo a nia. Lui kawr chhuat pangai tak kha chu khutah hnuaiah te awm tawh. Leivung leivung tawlh thla vek khu khulai luiah khuan lut thla a ni. Hei vung ko vek a ni. Tihianin a hran pah takin an va chhek tlut tlut lam ni lo mah se ti hian hmun danga phur chhuak lem lovin hei ti hian hei an paih chah an paih chah chin chu ti pawh sawn a hriat a ni saw vung ko a kha hei kawng hlui ko khan ta tun tum rual tui rawn tla ah khan hei a inhawrh khuar ta kuk a ni helai hi phawt mai na. Hei bal phei chuanin aw tui pawhna hi pawh then chu bal tawh a. E ni khu. Pawhna kha maw. Kan thlir tak ang khan lei vung paih dik lo te fel hlel te spoil bank a paih loh tam lutuk leh kawr a nawr liam tam lutuk hian kan tuipui limawng a rawn ti pawn a ti hian a nu em em mai a ni tunlai fur hun nia tui lian hi chu a nu lo thei lo a amaherawhchu lei vung paih nasa nu hi. A hriat a ni, a dan a dang a ni. Leivung lei nawi luang lut siltation an tia khatiang khan eh kawr tin atangin a rawn luang lut ta a, kha khan limawng a ti pawn a, lei nawi dip leh lo zawng zawng hi chu chuan tui lian a siam chak hma ta em em mai a ni. Tui lian hi awmzia chu a lian hma bik tihna a ni, limawng ber. A pawn takah kha chuan a chim chin a rawn sang hma em em ta a ni. Khalai kha kan dinhmun a ni ta a. Tunah hian a hma a ruah sur dinhmun kum nga kum sawm liam ta ruah sur dinhmun a kan la len nep na ang kha tunaiah chuan a lian nasa ta bik em em mai a ni. Chulai chu kan harsatna tawh langsar tak mai hi a ni a, National Highway 302 Lunglei leh Tlamung inkar kawngpuiah sial zawh chhoh a ni tep tawh a, chung leivung paihna te chu khawthlang tuipui hi a tawp a tuartu lian tak mai kha kan ni a, hei khawkar kawngah lungsen te chhumkhum kan han tih te pawh ti hian eh tuipui te chu hlat khawp mai amaherawh chu rolui kan han tih ah te a maw lo lut khawm ta a khang kha tui chawng lui ah an luang lut thla ve leh a chu tui chawng lui ah chu khawthlang tuipui a rawn lut a nih leh tak avang khan. Indirect hian kan tuar nasa tho a ni.